Saron veng Baptist biak in zawn a va chhuak phei tur kawngpui sial kawngpui sial til aw kawngpui ah siam thatna tur maw khami kha kan siam khan tun thla tir lam khan a hawng a nia tichuanin ah thu leh hla ah thu leh hla ah chuanin. Tichuan vawiin atang hianin a kawngpui laih Zauna kha ṭan a ni phawt dawn a. Hna hi eng chen nge thawh zawh a ni tawh? Khawi lai khawi lai nge an khawi tawh? Khawi chin nge an thlen tawh? Baptist biakinn chu a ni ta a ni. Tuna kan hmuh mek building awmna zawnah building kan tih aw hei helai Baptist biakinah tak hian kawngpui hi a rawn chhuak phei dawn a ni. An tuna sorkar ina ruahmanna a siam sa a awm danah chuan maw heta tang hian khumi biak in khu thiah vek a niang a. Paruk pasarih pariat pakua sawm vel hemi tlang chhip ah hian hemi tlang chhip tual zawl hian sawm bawr vel building awm niin a lang a chuanin building an thiat a tih kha nia helai an building thiah hi hei hi pakhat chu lo ni phawt se. In hi a tam na ngiang mai hei pawh hi za ah za 30 za sawm za 50 bawr vel chu an thiat tawng chu helai hi sipai ho riahna thin nge ni hei a la hnawk khawp mai a. Tichuan vawiin atang hianin a kawngpui laih zauna kha Ṭan a ni phawt dawn a. CK One Dai ah hian motor chi hrang hrang a man to atanga a man tlawm, a khan sang atanga a khan hniam, sorkar hnathawk kher lo tan pawn loan in awlsam takin kan ti thei. CK One Dai Bawngkawn Aizawl leh CK One Dai Zotlang Lungleiah te hian office hun chhungin ngaihven theih a ni e. Thlirtute chibai vek ule, ni 28 thla thum sang ni 26 kar tawp inrinni a nia. Tun tum hianin helai dak inpui dak inpui piah Sir atanga hemi helai atang kawngpui tan tlanga sawtah Baptist Saron veng Baptist biak in zawna va chhuak phei tur kawngpui sial kawngpui sial til aw kawngpui ah siam thatna tur maw khami kha kan siam khan tun thla tir lam khan a hawng a nia tichuanin ah thu leh hla. Ah thu leh hla ah chuanin eh hna hi thawh nghal mai tur ni dawn anga sawi te kha a awm a vawiin hi tun thla tir march thla tir lam kha a nia tichuan vawiin hian kan an hna hi eng chen nge thawh zawh a ni tawh khawi lai khawi lai nge an khawi tawh khawi chin nge an thlen tawh tih te tlem a zawng ka rawn share dawn chawi hi Aizawl dak inpui kha a ni a veng hlui a niin kan hria hei pu lam khu eng lo kha a ni tichuan kan han phei vel chhin dawn a ni tah hian helai hi eng lo vel te kha a nia ta tanga kal a short cut helai hi short cut kawng tura an tih kha a ni umm helai. Short cut kawng tur kha a ni ta a ni maw tah hian sa an zuar dawn mi bai a sa he sa sa zuar dawn he ha mizo malum nai aw hei sa an zuar dawn niang chuanin hei helai hi a kawng tur chu niin a lang ta ber a ni helai hi in hmu thiam em helai atang rawn tlang tur kha a nih hmel a hei hi Aizawl dak inpui kha a ni a hemi sir chiah hianin veng hlui lampang atanga kawng rawn chhuak chho kha a awm ta a ni tunah pawh khuan Mahindra Bolero Mahindra pickup a rawn chho a scooter te hei veng hlui atang rawn chho a ni. Hemi sir chiah hian helaiah hian ah kawngpui kha kawngpui sa sipai na an lo sial sa kha a awm ta a ni maw helai hi hei helai atanga hetia in tan tlang tur nge a nih kha kan hre chiang lo a P W D lam hruaitu te kha kan hmu si lo va ah tichuanin nakinah a chhungah. Kan lut ang a, hei hei hi gate chhung awm dan a nia lan danah chuan helai kawng te kha an han a hma hruai laihna te kha an han nei a ni a, tunah chuan gate pawh a inkhar thiap rih a, hna hi engmah thawh a ni lo chu kan ti lo. A chhung kan hmuh loh vangin Tiang hi a ni a, saw lai sawn eng a inziak. Sutiang saw a intar ziak a, pawn atanga lan theih dan a nih chuan sawtah a piah sawn sutiang intar ziak awm bawk a ni. Kawngpui kal dan tur thlalak vel niin a lang a. a hmunah kan kal chilh dawn a ni lehlam pang atang kan va lut dawn a ni aw tunah helai thla hi en deuh thuak ila umm helai hi a nih hmel a ni hei tah hian mihring luhna mihring luhna englo kawngka a awm a tah hian motor luhna kawngka kalh tlat a ni tunah chuan hei. Helai hi sipai ram chhung kha a nia tah hianin hetiang hi lo inziak tar a ni hemi inziak tar hi sap tawng te a nih hlawm avangin kan hrethiam lo chu chu a ni hei hi sipai ram chhung kha a nia tunah hianin sipaiin hna an. Sipai inhmun a lo phiat teuh teuh niin a lang a sawlai vel saw umm tiang hian a ram thleng awm dan kha inhriat fiah thiam theih nan khu lam khu veng hlui atang rawn chho na kha a nia four wheeler te chi a chho thei a chhuk zawng a theih lo a ke hnih nei chi kha chu a chhuk theih thung a ni tichuan helai sipai ram chhung hi helai bawr vel hi a rawn tan phei dawn ni awm a. Hriat a nia kan hre sual emaw chu kan hre lo a. Tichuan kan han lut ve hrim hrim dawn a nia chhungah hian maw umm tiang khuanin ah motor te pawh an rawn chho a tunah hian hei sipai camp chhung kha a ni tih kha a ni phawt sela tunah helai camp chhungah hian kan han lut tak tak dawn a ni aw. Umm kha kha min lo thlir chhunzawm zel dawn nia aw. Tamil plastic barrel and septic tank tha danglam bik taka siam a lei tawhte inchhir an awm ngai lo. Hrechiang a ngaihven duh tan phone number 8787325719 ah hian biak theih reng kan ni e. Chibai vek ule ni 28 thla thum sanghnih 26 kar tawp inrinni a ni. Tunah hian Aizawl sipai lam mual hlui sipai camp hlui Mizoram sorkar kut a tlu lut ta khami ram ruak zau takah kan awm a ni. Tichuan tun tum hian tun thla tir lama kan CM ina ropui taka a hawn helai ih dak inpui sir bawr vel atanga sawtah ah Saron veng Baptist biak in taka kawngpui va chhuak phei tur kawngpui ih shortcut a ni ang chu helai main road awm sa rim lutuk chhuak zangkhai na tur te pawh a tih theih ang chu chumi kawng kha umm tun tum hian en kan han tum vel dawn a ni a marawh chu kan tum ah rin aiin hna hi an thawk lo viau niin a lang a tichuan helaiah ah mite kan han zawt zau a an han sawi danah chuanin kawngpui hna hrim hrim hi saw lai ehh. Baptist biakin atanga helai Treasury a kawngpui rawn tlang tura hi tunah hian hna pakhat mah an la thawk lo hna hi tan a la ni lo tih kha kan thu dawn a ni a chu chu a sawitute pawh chu mi rinawm tak an ni a tichuanin min kawhhmuh dan chuan kawngpui sial hna hi an la thawk lova survey hna hi an nei vel chauh a ni an nei tawh a. an nei mek kawngpui kal tlangna tur kawngpui helai kawngpui maw a kawngpui tur tak survey hna an nei vel mek chauh a la ni an nei tawh an nei mek tih kha min chhan dan a nia tichuanin min chhang min hrilh tu chuanin tlangah khian building an thiat a kawngpui hi chu an la khawih lo an tia building hi an khawih zawk a ni building khi an en ve chhin teh min teh u min ti a. Chuvangin helai tlang chhip sipai camp hlui ti tawh mai ang aw, sipai camp hlui kan ti lo thei lo a Mizoram sorkar kut a tlu lut ta, mipui kut mipui kut a tlu lut ta ram ruak hi mi tunah hian hnathawktu an awm ang khan min hrilh mai khan kan hria a, an lo hawng tawh nge kan hre lo va, building an thiat tih kha min hrilh a, an thusawi kha kan hresual pawh a ni thei kha lai kha chu kan. Chiang chiah lo building chu an thiat tih kha min hrilh a, mahse building hi en ang aw tunah hian hnathawk tawn awm em? Kan han hawi kual phawt ang, helai tlang chhip hi building hi a tam em em a, khu lampang atang rawn chhoh kha a nia, building hi tam tak a ni helai atanga chhiar theih rawk a sawn pakhat pahnih pathum pali panga paruk pasarih pariat pakua sawm vel hemi tlang chhip ah hian hemi tlang chhip tual zawl hian sawm bawr vel building awm niin a lang a chuanin building an thiat a tih kha nia helai an building thiah hi hei hi pakhat chu lo ni phawt se in hi a tam na ngiang mai. Hei pawh hi za ah za sawmthum za sawm za sawmnga bawr vel chu an thiat tawh ang chu helai hi sipai ho riahna thin nge ni hei a la hnawk khawp mai a hnawk tak a ni hnawk tak maw tiang hian a ni a a hnawk lo thei lo a ni tiang hi nia darthlalang keh te a awm a fimkhur a ngai dawn hle a ni hei. Tiang hian a nia theih chin chin kha ka rawn kal dawn a ni chuanin hei hei hi building pakhat an thiah za a sawmnga bawr vel chu an thiat zo a tih theih ang chu he building lian tak hi sipai ho awmna thin a nih a rinawm a Zoram mipuiin an hriat chak thil a nia request kha a tam em em a kan kiangah kan han luh chilh ta a ni tun tum hian tih kha ni sela chuan helai hi kan kal a kan thlang lawk khu ah englo kha a ni kan thlang lawk khu ah. Kawngpui pangai kha a nia hei building pakhat a ni helai pawhin building hung tha deuh a hung beh a awm a chutiang chu a nia hemi building lianpui pakhat hi chu za a sawmnga bawr vel chu an thiat a a chung zawng zawng an thiat a hemi a nghawng a chin hnuai lam bawr vel hi thiah kim mumal a la ni lo a ni. Tih kha ni se maw saw lampang saw tlemin an vaw bal deuh tawh a building pakhat hi za sawmnga vel an thiat zo tawh a ngai la helai mi phei chu an la thiat lo tih theih deuh thaw a ni maw hemi sir chiah building hi chuanin helai hian kan han kal leh ang a aw hei pawh hi za sawmnga bawr vel chu an thiat tawh niin a lang a helai hi a chung hi a kawlh vek a ni helai hi a chung a kawlh vek a chuanin ah sawi tawh ang khanin ah kan han lawn kai ve hrim hrim dawn nia chhung engtiang in nge a awm kan kal ta ro ro chu enge lo ni chiah aw eng chu awm chiam lo helai phei chu hei a liang a nghawng a chin hnuai chung lam he building hi chu a nghawng a chin chung lam deuh chauh an thiat a. A bang kan tih phei chu an la thiat lo, a la inhual chhuak vek tih theih a ni. Tichuan hei building pahnih pathum pali panga paruk pasarih pariat bawr vel ami awm kha aw building hi kan a tam khawp mai hemi tlang chhip ah hian maw chuan sawi tawh angin hei helai pawh A nghawng a chin chung lam chauh an thiat a ni helai building pawh hi maw tiang hian a nghawng a chin chung lam chauh thiah a ni a helai mi pawh hi chuan a chhung kha chu en viau lem lo mai ang aw tah hian kan han lut phawt ang a chuan hetiang hian. A nia, sawi tawngin hei pawh hi inhmuh thiam chuan hei tiang hianin a nghawng a chin chuai hnuai lam chu engmah an thiat lo tih theih a ni. A nghawng a chin chung lam an thiat. Chutiang vel chu a la ni chauh helai phei chu maw umm chuanin kan han kal anga nakinah building hi helai hi sawi tawng hian helai mi phei chu engmah an la khawih lo tih theihna hei pawh hi a chung rangva chu an e. E a chung rangva an khawih a helai in pawh hi a chung rangva an khawih a mahse hei ceiling a awm a a lang tlang thei lo khilai khi lang tlang thei awm chhun a nia hei pawh hi tiang hi a nia an han dai ve hrim hrim ang e ne a rim chu. A tui vak lo a ni tiang hian maw hei a chung rangva tak chu an thiat vek tawh a mahse a chung rangva an thiat a a nghawng a chin hnuai lam engmah an la thiat lo tih theih bawk a ni hei pawh hi maw chuanin hei hi. A chung chu an thiat mahse a hnuai lam kha engmah an la thiat lo a ni chuanin helai hianin Mahindra Bolero pickup thar a awm bawk a hei phei chu engmah an la khawih lo hrim hrim a ni. Helai mi hi an hmu em? Tiang hi a nia chuanin ah hei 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 pawh hi engmah an la khawih lo hei hi tui dehna kha a nia hei hi ka rawn tih lan tawh kha niin kan hria hei hi maw umm hei pawh hi a chung an thiat a a nghawng a chin chung lam chauh an thiat a hei pawh hi. A bak chu engmah a hnuai lam phei chu maw thiah hi a awm lo tawp a ni. Hna hi za a 50 pawh an la thawk thiat lo a ni. Vawiin ni hian hna thawk dawn an awm miah lo. Lehnghalh niin a lang an haw tawh nge dar thum leh tih bawr vel a nia tunah hian helai chu ek in bawr vel kha a nia kan han kai chho ang a heng an la thiah lo ho a hi. Ti hian a nia hei hi chhim lampang building kha a nia a in a in kalh a chhung chu engmah phei chu a awm tawh lo tala in a in kalh a eng nge an kalhna chhan kan hre lo tiang khu a nia hei pawh hi engmah an la khawih lo helai sir a ding hi maw chutiang chu a nia chuan hei hi nichina chhung kan luh tui huh deuh awmna kha a nia engmah an la khawih lo a a nghawng a chin chung lam a lu an thiat hei ni deuh tawp mai rihin a helai pawh hi maw hei a lu a kawlh a. A hnuai vel chu pangai takin a la ding vek a ni tih kha ni se la maw chuan kan han chhuk leh ang a building hi kan chhiar ang aw building hi pakhat pahnih pathum sawtah khan a awm a pali panga paruk pasarih pariat pakua sawm bawr vel a mi awm le. Chhiar kem a har lutuk helai building awm zat hi maw sawm bawr vel awm ang ah ngai ta ila sawm bawr vel awm ah chuan ih pakhat pahnih pathum pali building pali phei chu a khawiin an la khawih lo hrim hrim tih theih a ni tuna a lan danah chuan ka awmna building te pawh an la khawih lo reng reng hi chu tui dah khawlna kha a nia maw tui dah khawlna inpui a ni tui hahchawlhna tui hahchawlhna nia chuan tiang hian building helai tlang chhip sipai camp hlui sipai camp hlui tlang chhip a in building thiah ah thiah kal lai mek a tun chinah chuanin saw lai sawnin. Kan zoom ang e. Saw saw. A khawi lai mah khawih a la ni lo mihring an cheng nge ni kan hre lo a, saw saw pakhat mah khawih a ni lo a chuan hei hei tak hi engmah khawih a ni lo bawk a, chuan hei tuna kan awmna hi engmah la khawih a la ni lo building sawmah pali bawr vel chu a engmah an khawih lo a, hei helai mi hi a ni tel bawk ta. Umm hei hi engmah thiat tur engmah an la khawih lo niin a lang bawk ta a ni tiang vel hi a nia chuan ahh tikhan helai building sawm ding zingah lian pui pui an ni hlawm a eh chutiang zingah chuan sawm zingah chuan paruk bawr vel chu an an nghawng a chin chung lampang hi chu thiah. An ni deuh hlawm a, an nghawng a chin hnuai lam hi thiah lovin a la awm a, hna a la hau tak hle mai. Building pakhat zelah za 20 ang vel an thiat emaw chauh anga sawi theih a ni. Tuna a lan danah rih chuan maw building pakhat zelah za 20 ang vel chu an thiat tawh building paruk pali chu engmah an la khawih lo a la him pial tih kha. Ni sela tichuanin ahh dak inpui atanga dak inpui atanga englo umm Saron Veng Baptist biakina ih englo ih englo maw kawngpui tlang tur tak hi engmah ah survey an nei tih vel kha min chhan dan a nia maw hna kal kha awm lo reng reng hei helai hian J C B a awm a hei helaiah hianin J C B chu a hmingin a awm ve a helai hi sipai ken chhung tho kha a ni thlang lawk khu Mizo fat petrol pump kha a nia umm tiang hi a nia J C B pawh te khuan a muthlu a muhil niin kan hria khulai ami pawh khu maw hna awm lo lutuk a a khua har a muhil ni berin kan hria khulai J C B pawh khu maw tiang khu a nia chuan sipai pakhat hian hmuh a lo phiat tauh tauh a hei chu damdawi hling damdawi kan tih ang chi kha a nih hmel e khu chuan heng ho phei chu engmah khawih a la ni lo tawp a ni. Tih kha ni se hei khumi thlang lawk atang kawngpui khu kal phei tur awm ang a kal phei dawn ang a sawi kha a nia chuanin khu khu lai vel khu a nia khu laiah khuanin signboard tar a ngai a ni. Umm khuti lai an signboard tar ho kan zoom chhin ang aw a lang fiah lo mi pakhatin hna lo thawk leh nghal khulai velah umm tikhanin helai hi zun in zun in te leh inthiarna te pawh a tih theih ang che khawl chhia va tam ve hei vai ho in hmuh san va duh dawn ve heng khawl chhia te hi maw tiang hi a nia lai chu ek in in khat lai hi zun in a ni umm tiang kha a ni deuh tlangpui a awle tunah a khaikhawmna kan rawn nei dawn ang a umm kan khaikhawmna ah chuan tunah a lan danah chuan tiang aw tuna lan danah chuan khaikhawmna ah chuan eh tiang hian helai pawh hi khawih loh a nia kan han sawi ang e aw umm hnathawk tu tu mah hmuh tur an awm lo a. Building sawm zinga paruk chu a liang a nghawng chin chung lam hi chu an khawih a amaherawh chu nghawng a chin hnuai lam hi pakhat mah khawih a la ni lo a hna hi a la tam hle za a building pakhat hi za 30 bawr vel chu an thiat tawh anga ngaih theih a ni chuan building pali hi chu engmah an la khawih lo building pali hrim hrim chu him pialin a la awm a paruk hi chu. An nghawng a chin chung lam a rangva te an thiat a leh a chak eng eng emaw kha an han bal ve a ni tih kha kan khaikhawmna ni ta sela tin ih eng lo leh ah chuanin ih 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 ah helai short cut kawng phei chu an la thawk lo tawp an ti hna hrim hrim hian an la thawk lo tih kha min chah leh eh. Min hrilh dan a ni. Hna hi pakhat mah an la thawk lo, an la thawk tan lo, enge chhan kan te kan hre lo an ti a ni. Ah, an hriat loh miau kha chuan a hria a te kan zawt dawn a ni naktuk lamah. Aw, ah naktuk lamah te kan tih remchang dangah a hria a te kan zawt dawn tih kha ni sela. Khu mahnia kan CM ina a hawn nia Hitachi an hman te pawh kha khu ngei khu niin a lang a khu khu mi Hitachi hmang khuanin kawng te khu an han lai chhin vel kha a nih hmel a maw a lan danah kha chuan mahse tikhuan vawiin ni thlengin an la muhil char char a ni an hahdam tawh ngawt ang an muhil rei tawh sia maw. Tiang vel khu chanchin tlangpui chu a ni a hei a tlang chhip ami ringawt pawh hi building sawm lai dingah building paruk a nghawng a chin chung lam an thiat deuh chauh a ni a chuang chuan hna hi chu engmah tuna a lan dan ngau ngau angah hi chuan hna hi a awm lo hna hi a chawl thuap ni berin a lang rih a ni. Nakinah chhunah te zingah te kal a chuan hnathawh an la awm lui lui mai thei a tlai deuh tawh vang nge kan hre lo. Eng pawh ni se a tawp nan tak tak helai kawngpui sial tlang tur kan tih Baptist biakin Saron veng Baptist biakin leh helai dak inpui inkara kawng tan kawng thar tur chu hna hi pakhat mah tunah hian thawh a ni lo. An chawl tawp survey an nei a an nei mek. Tih kha kan thu hriat chu a ni. Mi rinawm tak hnen atang te chuan heng lai building hi sawm awmah paruk bawr vel chu a nghawng a chin chung lam chu an thiat a. Mara chu building pali hi chu him pialin a la awm a, hei pawh a chung rangva an thlawn a, chu chu a ni deuh mai a bak engmah a awm lo. An thiat chhun pawh za ah 70. 30 bawr vel chauh an khawih a ni. An khawih tih angin a sawi theih tih kha kan thuhnuhnung han ni phawt mai teh se aw. Le thlirtu te duhsak taka min lo thlirtu zawng zawng te chungah lawmthu kan sawi a. Inthil thlir cha zawng te awm a nih leh rikhuaisina te in rawn thawn leh zel tur pawn kan han sawm duh tak meuh meuh cheu a ni. ZIT Management Chan Marte chuan an sound system hrang hrang te leh an musical instrument hrang hrang te installment in a pung awm lovin pawl hrang hrang hnenah an pe thei reng a ni. Hrechianga ngaihven duh tan phone number 9862342903 ah hian englai pawhin biak pawh theih reng an ni e.